PC Shah's channel ah kan lo lawm a che. Ngun Chiangi leh hre tai a. Hmanlai hian pa pahnih hian zun in dun a, Khawhrana awm an nih vangin an inhre sa lova, an chhungkaw chanchin te an inzawt a. Pakhat chuan, Thiana, fanui nei em? a ti a. Ani chuan, Nei e, a tleirawl ve tan tawh a, a hmel tha khawp asin, a hmingah ngun chiangi kan sa nghe nghe a. Nang, fanu fapa te i nei ve em? tiin a zawt let a. Ani chuan, Nei ve e, fapa ram tangrual hi ka nei ve a, A hming chu Hretaia a ni a, Ngawi teh, i fanu leh ka fapa chu inneih tir teh ang, a ti ta a. Ngun Chiangi pa chuan, Ni teh reng e, kan tum dawn nia, tiin hlim takin zu chu an in dun ta a. Hun a lo kal zel a, nikhat chu Hretaia hnena pa chuan, Taia, khaw thenawmah sawn i nupui tur ka hualsak che sin, Nula hmel tha tak a nin ti a, va chian ta che, a ti a. Hretaia chuan, I thu thu lawm, pa berin thai tih te chuan kan nei anga ni mai alawm, tiin tuk thuan ei khamah chuan a insiam sawk sawk a, ngun chiang i rim tur chuan a chhuak ta a. Khua va thlen chuan ngun chiang i pa chu Lal in lei kapuiah chuan a lo awm a. Hretaia chuan, Ka pu, khawiah nge Lal in hi awm? Tiin a han zawt a, Ngun Chiangi pa chuan, Chu mikhual tlangval chu i va tawng lian deuh ve, Lal in kawt atanga Lal in awmna mi zawh mai le, tiin a lo chhang a, lungawi lo tih hriat tak hian a meng rum ul mai a. Hretaia chuan thil awm dan a hmuh chuan a thal ken chu leia sawh bur a, a chhipah chuan a lam ta char char mai a. Ngun Chiangi pa pawh chu tlan lawk a, an kawmchar a khiangpui kungah chuan rang takin a lawn a, a ler a bawngpui sava fu chu a han man ta mai a. Hretaia chu inchhunga lut ta lo chuan nula ho inkawi bahna lamah kal a, an bulah dingin ngun takin a lo thlir a. Ngun Chiangi kawi kah chu Hretaia lamah hlir chuan a lir a, a thiante chuan, Engah nge Ngun Chiang? I kawi chu mikhual tlangval lamah hlir i kah, i ngaizawng em ni? an lo ti a. Hretaia pawh chuan a nula hmuh duh chu a hre ta mai a, a hnenah chuan, Ngun chiang, Hretaia ka ni a, min hmel duh ve em? a han ti ta phawng mai a. Ngun chiang i zak chu a sen awp awp a, zawi deuh sap hian, Duh e, tiin a rawn chhang a, an mit pawh intawk nghal siah mai a ni. Zanah chuan Hretaia chu Ngunchiangi rim turin a kal ta a. Ngunchiangi chu a chhungten pawnpui hnuaiah an tawm tir tlat a. Mahse, Ngunchiangi chuan pawnpui pawp atang chuan Hretaia chu thlir reng tho va. Nakinah chuan a insum zo ta ngang lo va, pawnpui chu pahin tap lamah phei a. Hretaia bul takah chuan a va thu ve ta a. Ngunchiangi pa chu a lungawi lo hle mai a. Zung turin a va chhuak a, Sakeia chang a, in chu a hel a hel ta mai a. Hretaia chuan Ngunchiangi pa awm dan chu a hrethiam a. Inchhung atang chuan ring deuh hian, Kei chu mikhualte awm laia mahni zia chhuah a, inpui hel vut vut hi ka zah zawng tak a ni, a han ti a. Ngunchiangi pawh chuan a pa chu a kam khat ve bawk a, a pa chu zak tak leh inthiam lo takin inchhungah chuan a lo lut a, a zu bel chu rawn chawi chhuak a, Hretaia chu zu a zuk ta zawk a ni. Hretaia chu tlangval fing tak a nih vangin zu chu rui khawpin a in duh lo va. Ngunchiangi pa thung chu insum hauh lovin zu in a, a ruih tak deuh hnu chuan a zia chu chhuah tan leh ta a. Hretaia chuan. Mikhual zu zuk sak laia zia chhuah fo hi zahthlak ka ti, a han ti leh ngawt a. Chutah zet chuan Ngunchiangi pa chuan Hretaia chu amah aiin a fing zawk tih hre ta a. Kei chu ka rui ta viau mai, tikhan inkawm ula ka va mu teh ang, tiin a mutsan ta daih a. Ngunchiangi leh Hretaia te chu chumi zanah chuan duh tawkin an inkawm a, an hlim dun em em a ni. Ni eng emaw zat a cham hnu chuan Hretaia chu an khaw lamah a haw ve leh ta a. Ngunchiangi chuan a ngaiin a lung a leng thei em em a, chaw pawh ei mumal lo va, hna pawh thawk peih lovin a mu reng mai thin. A nu chuan, Mami, tho la, chaw te ei rawh khai, tiin a thlem a, mahse a tho duh hauh lo va. A nu leh pa chu an mang ang hle mai. An fanu chun khawngaih bawk si a, tichuan Hretaia chu neih tir an tum ta a ni. Hretaia te chuan nula leh tlangval an sawm khawm a, Ngun Chiangi hruai turin an thawk chhuak ta a. Ngun Chiangi chu hlim hle mai a, mikhual te chu tha takin a lo bia a, a tukah innei an buatsaih ta a. A khuain zu leh sa nen hlim takin ruai an then ni. A tukah chuan Ngun Chiangi chun hruai haw a, hlim takin an cheng dun ta a. Nakinah chuan fapa duhawm tak an nei a, a hmingah Ngun Kara an sa a ni. Hretaia hi zin chhuak mi, zin nuam ti mi ni a, sumdawnga zin a tum ta a. Chawngluphira khuaah a han zin ta a, amah hmel thain a hleitling bawk a, Lalpa chuan a lo huphurh ru deuh va. Duhsak hmel takin zu lo zuk a. Upa hote nen zun zuk rei deuh hnu chuan Hretaia chu rui ta hle mai a. Min ngaithiam teh u, ka mut a chhuak e mai, kan mu lawk ang e, tiin a mu ta a. Chutia mu chu a mu hlum ta der mai a ni. An khuaah chuan zualko an tlan tir thuai a. Ngun chiangin a hriat chuan a lo kal thuai a. Chawngluphira chuan a lo ti tha leh hle a. I ha e mai, hah zu zu phawt rawh, a lo ti a. Ngun Chiangi chuan fimkhur takin lal duhsakna chu pawm a, Belpuia zun zuk dawn chuan ngun takin a en a, rul ngan hi hmu ta a. A lum e mai, khawnge, ka thuam hi kan phelh ring e, tiin a han ding chhuak a. A puan chu khan chhukah chuan a han bang a. Chu veleh rang takin Vansanga mu vanlai thlawk chu a lo bir vang vang a. Zu dawn bula rul ngan inkual chu a rawn chilh chhuak ta nawk mai a, chhuat laiah chuan a chilh nawk nawk a, a chilh hlum ta der mai a ni. Chawngluphira chuan Ngunchiangi chu hneh lo tih hria a, a zak ru hle a ni. Ngunchiangi chuan a pasal hretaia ruang chu han en a, fen thlir hian tui leh buhfai a keng a, a han cham phual a. I lal puan dung chhir nen chuan tho la, i runpui an nghak che chhing khual ten, tiin buhfai leh tui chu han theh a. Hretaia chu a rawn hah chhiau that that a, Ka hnar a za, ka mu thei lo, a rawn ti a, a rawn harh chhuak ta hlawl mai a ni. Tichuan an nupa in an khaw lam an haw leh ta a. Hretaia te chhungkua hi awm thei tak an ni a, bawi an tum ta hial a. An bawi hmain sumdawnga zin chhuah leh phawt a tum a ni. Pheihlek khua kal a tum leh ta a. Hretaia hmelthat zia hi khaw hrang hranga mite pawhin an hria a. Pheihlek nula ho phei chuan an hmu chak em em a. An feh chhuak tur chuan an nute hnenah chuan, Ka nu, kan khuaah Hretaia lo kal phawt chuan chang tumin min rawn ko ang che, tiin an chah a. Hretaia chu tlai ei rawngbâwl hun lai hian Pheihlek khuaah chuan a va lût a, in pakhatah hian a thleng a. Nu berin bai a lo chhuang mek a, Hretaia chuan a bai chhuan chu a tih so sak ta bawrh bawrh mai a. Nu chuan a chawk a chawk a, a fate kohna chang reng reng a hre ta lo a ni. Nula feh chu an lo hawng a, an kawmchar lama Hretaia muhil chu an han hmu thut mai a. An nu hnenah chuan, Hretaia lo thleng reng si a, engah nge min rawn koh loh? tiin an chhuah chhal a. An nu chuan a bai chhuan so kha a la buaipui reng a, a fate biak pawh chu hre chang lovin, So law, phul law, a la ti mial mial reng a ni. Nula te chu an insil thuai thuai a, nalh takin an inchei sawk sawk a. Ngun kara pa, tho teh khai, zu i in teh ang u, tiin an kai tho va, zu chu an in ho ta a ni. An hlim hle mai a, zu bel dang an kai thet zel a, Hretaia chu ni tam tak a cham ta mai a. Hretaia zin chu a rei tak em avangin Ngun Chiangi chuan, Ngun kara pa kha lo haw tawh rawh se, kan bawihna tur vawk pa kha a thi e, tiin mi tir a. Hretaian a lo hriat chuan haw tum a, pheihlek nula khan a thlah a, kawt chhuah chuan a ban a chelh chungin a khi mualpui liam tur reng chu cham rih mai la i lam dun zel ang, a han ti a. Hretaia chu kal hlei thei lova. Ngunchiangi mitirhte hnenah chuan, Kan vawk pa thi tawh chu lo haw mai la, engtin nge ka tih bik ang? A sa lo chan ula, kawmchhak kawmthlang te lo hleh rawh u, tiin a chah a. Pheihlekah bawk chuan a kir leh ta a ni. Ngunchiangi chuan vawksa chan turin putar ho a sawm a, a mi sawm ho ten an chan hma chuan, Engvang tak nge mawifam le ka vawk palian, Hretaia chhingkhual kal nghak rih ang aw, tiin buhfai leh tui a han theh a, vawkpa chu rawn nguk ta dut dut a, a tho ta uaih mai a. Putar ho chuan, A, chu ngun kara nu mi tih duh dah zia chu, an ti nang nang mai a ni. Nakinah chuan ngun chiangi chuan pheihlekah chuan mi a tir leh ta a. Ngun kara pa kha lo haw rawh se, kan tlang phal tur se chal kha a thi e, tiin a chah leh a. Hretaia chu haw turin a insiam a, nula chuan a thlah leh ta a. A ngaite bawk chuan an inthlah hlei thei lo va. A thi tawh chu engtin nge ka tih bik ang? A sa kha lo chan ula, kawmchhak kawmthlang lo hleh rawh u, tiin a chah leh ta a. Ngunchiangi chuan sechal sa chan tur chuan pa ho a sawm leh a. An chan hma chuan, Engvang kher nge mawifam le Changselian, hretaia chhingkhual kal nghak rih ang aw, tiin tui leh buhfai a han theh leh a, sial pawh chu a lo nung leh ta a, a sa chan tum pa ho kha kawm karah dang bet ta reng a. A, chu ngun kara nu min tih duh dah dan chu, tiin an phun leh nang nang a ni. Nakinah chuan hretaia zin chu lo haw ve ta a. Pheihlek nula kha an inah chuan a hruai lut a. A zin haw lawm tur chuan a thiante ho chun rawn leng a, Zubel an rawn pu lut a, an intlang ta a. A thiante chuan a nula hawn chu an hmu ve thei hauh lo va. Ngun kara pa, khawngaih nula rawn hawn chu, an ti a. Ani chuan, Hei mawle, tiin nula darah chuan a han beng ri thawk thawk a. A ben ri chun hre na a, amah chun hmu thei reng reng lo va ni. Hretaia chu meng rei ta bawk a, a mut chhuak chu zing lamah chuan a han chhing sek a. Chutih lai chuan a nula hawn kha ni zungah lawn a, Hretaia chu thi ta der mai a ni. Ngunchiangi chuan Hretaia ruang bulah chuan, Ningzu i rui em ni? Rui em ni Ningzu? Dawn kuang fawh Ningzu i rui maw? A tha val chung nung a, a han ti a. Chumi hnuah chuan, Ka kut nemin ka dawm che i na em ni? Rawn tho mai teh leng zun ngai nih chuan, a han ti a, Hretaia chu lo tho hlawl mai a ni. An bawih ni tur chu a thleng dawn ta a. Hretaia chu hmel tha bawk a, khaw hrang hrangah fa nei duah a, a fate zawng zawng chu chah khawm a. Ngun chiangi nuta pathum, Lawn Dawhthanga, Laicherhnawma leh Zahrama te pawn sawm a. An kal dawnin an pa in, Sakawt chhung min rawn hawn ang che u, tiin a chah a. Chu chu Hlawn Dawhthanga naute pahnih chuan an hre ran a. Bawih dawn zanah chuan an bawihna tur vawk pasut nghak chu Laicherhnawma chuan a seh ta a, chu veleh mite chuan an hual a, an kap hlum ta mai a. Zan tlai deuhah chuan an se chhun tur chu Zahrama chuan a seh ve leh ta a, ani pawh chun hual a, an kap hlum ve leh ta a ni. Lawndawhthanga chuan a naute pahnih mualpho tak an thi chu pawi a tiin a thinrim hle mai a. Mahse, a chet ve chuan a thih phah dawn tih hre si a, a che ngam ta lo va. Ngunchiangi chuan, Ka biah thu reng tluangten an dawng thiam lo. Run rem hman lovin Zahrama fam ta e. Min ti mualpho ta e, Laicher hnawman. Muang thlawk rawh hlawn dawh thang, a han ti a. Chu veleh hlawn dawh thanga chu sava a chang a, mipui kar atang chuan a thlawk bo ta a. Hlim takin a tukah chuan an bawih thei ta a ni. Nikhat chu Nika khuaah khuang chawi chhim turin Hretaia te nupa chun hang kal a. An fapa Ngun Kara leh Hretaia farnu nula hmeltha deuh mai hi an hruai a. Nika an va thlen chuan mipui an lo tam hle mai a. Zu leh sa a tam bawk a, an lam mup mup a, nuam an ti em em mai a ni. Hretaia farnu kha a hmel tha bawk a, tlangval ho chuan an bawr laih laih a, zu an hrai rui vak a, an pawl rawn ta chiam mai a. Tumah insawi loh tur an ti na a, tlangval phut khat deuh hian hlain, Lal fanu in tih ngei mai kha. Ran ang maiin zan khatah 30 a ngai e, a ti ta mai. Ngun chiangin chu chu lo hriat chuan a thinrim ta hle mai a. Hretaia pawh chu a thinrim hle bawk a. Khuangchawi nu, khuang lianpui chung an rawn zawn lai chuan Hretaia chuan chhum a zin tir vak a, tumah an inhmu thei ta lova, an buai zo ta vek mai a ni. Hretaia leh Ngunchiangi chu thinrim takin an haw ta a, an haw pahin Ngunchiangi chuan ni hrui chu a chhat ta a. Chuta tang chuan chu khuaah chuan khua a kheng ta vang vang mai a, kum thum lai khua a kheng ta a, mi zawng zawng chu an mang ang em em mai a ni. Lal ropui tak pakhat hian Ngunchiangi hnenah thupha chawi tumin a chhiahhlawhte hruaiin a va kal a, zu leh sarep a keng teuh va. Ngunchiangi hnena thuphan va chawi chuan ani chuan, Lo ṭin nga hmun min vah sak phawt ula, a lo ti a. Tichuan ṭin nga hmun lo an vah sak ta thuai a. Ngunchiangi chuan, Hal fai vek phawt rawh u, a ti leh a. Vahchap chu a ro ve leh an hal fai leh ta a. Ngunchiangi chuan, Buh tuh zo zet ula, a ti leh a. Buh pawh chu an tuh zo leh thuai a. Luhka hlamkua a sei min dawhsak phawt rawh u, a ti leh a. Luhka pawh chu an dawh zo leh ta a. Chutah Ngunchiangi chuan a khuate hnenah chuan, Tuala thing leh zu bel in pho te kha seng vek rawh u, rua sur dawn e, tiin a hrilh a. Nimahsela a khua mite chuan, Khawiah va sur suh, tiin an zawm duh lo va. Khua lo tlai lama zanriah chhum hun velah chuan Ngunchiangi chu puanin a inlukhup a, haite leh buhfang kengin luhka chu zawh a, a tawp a thlen chuan a han ding a. Buhfang leh haite a tui chu theh pahin khawpui ri dur durin ruahpui sur buan buan malsawmna vur se ka thlawh lai tuan tul hi a han ti a, ruahpui vanawn a rawn sur ta thut mai le. Amah pawh chu inchhunga tlan luh hmain a nan huh vek a, khua mite thil pho zawng zawng chu ruah chuan a nan huh ta vek mai a ni. Ruah a sur tak avangin amah pantu lal leh a ṭhuihhruaite pawh chu lawm takin an haw ta a ni. A hma kan sawi tawh ang khan Hretaia hi zin mi ni a. Tum khat chu Thur khua a zin a. A va thlen lai chuan an lal fanu chuan pasal a lo nei dawn a. Lal fanu chuan Hretaia han hmu chu hmelṭha ti em em mai a. A pasal neih tur chu thula Hretaia nen chuan an innei ta der mai a ni. A nupui thar chu Hretaia chuan a hruai haw ta a, Ngunchiangi chu thinrim em em mai a. Chutihnak a lai chuan nangni nufa chu khum aiah mu ula, keini hi khumpuiah kan mu ange, a ti ta mai. Ngunchiangi rilru chu a na hle a, mahse a sawi ang chuan an mu ta a. Ngun Chiangi chu zanlaiah tho va, Hretaia leh a nupui thar inkarah chuan tui thawl a leih bua a. Hretai, tho rawh, i nupui inzun a che nia, a han ti a. Hretaia chu han harh chuan a lo huh vek mai a. A thin a rim em em a, a nupui thar chu a ma ta nghal a. Nimahsela, a lung a leng em em a, chaw pawh ei peih lovin a mu ta reng a. Ngun chiangin artui a chhum sak pawh a ei peih lova, a paih daih zel. Ngun chiangi chuan a tuar ta lova, a fapa chu puah a, a pa khaw lamah a haw ta daih mai a ni. Ngun chiangi chu hmel tha bawk a, a pasal nena inthen leng leh a ni bawk a, tlangvalin an rim leh tan ta a. Tlangval te nen an inlawm a, nitin a feh thin. Nakinah chuan Hretaia lungleng chu ngun chiangi hmu turin ang khua a va kal a. A feh chhuak tur hi rei tak tak an inbia a, a tlai phah ta fo mai a. Amaherawh chu hawng tura thlem chuan a hawng duh bik tawh lo va. Hretaia chuan Ngunkara nu Nisensa hnuaia ram hnathawk tura a liam thin chu a khawngaih hle. Ngun Chiangi rilruah pawh a pasal chu la thi bik lo va. A fapa hnenah chuan, Mamte, i pa lo len chang hian a haw dawnah ngen tlat zel la, i tap a thlem che pawhin bang duh reng reng suh ang che aw, a ti a. Ngunkara chu lungfing ve tawh bawk a, a nu thusawi ang chuan a pa chu ngen tlat zel a. Mahse, a ko a koh chung pawh a a haw duh tlat lo avangin Hretaia chu ti tau ve ta a. Kum thum lai chu a tlawh duh ta lo a ni. Ngun Chiangi pa chuan, Ka fanu nei duh chuan ka tualah ngun sum bun rawh se, a ti ta a. Ngun sum hi sum ngun hmanga siam a ni. Chu thu chu Nika khuaa tlangval hausa deuh mai Nika Hlawnkhara hian a lo hria a. Ngun Chiangi chu hmel tha bawk a, neih ngei a tum ta a. Ngun sum chu a chhiahhlawh te zawn tir a, Ngun Chiangi pa tualah chuan a va bun ta a. Tichuan Nika Hlawnkhara leh Ngun Chiangi chu nin nei dawn ta a. Khualkhua mite pawh a zau thei ang berin an chah a. An inneih ni chu a lo thleng ta. Sial leh vawk tam tak an talh a. An sachhumna har mai chu a khu chho ngut ngut a. Hretaia chuan chu mei khu a lo hmuh chuan, Ngun Chiangi pa te khua khi kang em ni? Engti zia nge? Mei khu va nasa ve? tiin tlangval a tir a. Tlangval ho chu rang takin an han tlan a. Ngun Chiangi pasal neihna tur ruai mei khu lek a lo ni a. Tlangval ho chun haw leh ta a. Hretaia hnenah chuan, Khua a kang aw zawng lo mai. Ngun Chiangi leh Nika hlawn khara te inneihna ruai mei khu lo ni e. Ngun Chiangi pa in a kawta ngun sum bun apiangin a fanun nei ang, a ti a. Nika hlawn kharan ngun sum a buna an innei dawn a ni, an han ti a. Chu veleh Hretaia chuan a pa ngun sum phun lai chu a pawt phawi zawk a. A tlanpui vang vang a, Ngun Chiangi pa tualah chuan a va phun ve ta a. Hretaia chu Maulawina tur kawng laiah chuan a mu ta tlat a. Maulawia hun tawh si tih ngaihna reng reng an hre lo va, an mang ang hle mai a. Hretaia chuan Ngun sum a lo phun ve tawh si a, tih dan tur an ngaihtuah ta a. Ngun Chiangi pa chuan, Ngun Chiangin a kut ding lamin fianin zu keng sela, a kut vei lamin sathau keng bawk sela, a pasal atana duh zawk zawk pe rawh se, a ti ta a. Tichuan Hretaia leh Nikahlawn Khara te chu kawmchar lamah chuan an ding dun a. Inchhung khat tlatin mo lawm tur an thu hmur a, an lo thlir thuap mai. Ngun Chiangi chu pawn lam atang chuan zu leh sathau keng chuan duhthlang turin a lo kal chhat chhat a. Mipui chuan mit khap lek lovin an lo thlir a, Ngun Chiangi pen ri tih loh chu a rehin a reh thiap mai a ni. An bul a lo thlen chuan hlain, Kir mai teh hlawn khar, nang chu i hnam a te nau e. Ka chungah Zahrea turnipui iang a eng e, a ti a. Zu chu Ngunkara pa chu a pe ta nge nge a. Chutah zet chuan Nika hlawn khara leh a ṭhuihhruaite zak lutuk chu tukverh an zuang chhuak a, a zan a zanin an tlan haw ta a ni. A vawi hnihna atan Ngunkara nu leh pa te chu lungsi takin an innei leh ta a ni, an ti alawm.